Tunah hian Trophy South ah kan awm mek a, vawiinah hian ka pi sawi zing hi kan kawm dawn a, amah hi kum 106 na a hmang ve mek a, Trophy South ah phei chuanin a upa ber tawh a ni. Mizoramah pawh hian kum 106 dam dam thleng hi an an lo awm a nih pawn an tam vak hi ka ring lo a, tichuan kan tunlai khawvel thlir ila ah thlanmual ah te han kal ila nau ah naupang tak tak kum 20 kum 30 kai lo a boral ta hi an tam em em a chuvang chuan kum za dam thleng hrim hrim pawh hi Pathian malsawmna a dawng kan ti hle a vawiinah hian amah hi umm kan kawm theih dan ang angin kan kawm ang a a dam rei chan a hrisel than vawiin ni thleng a hrisel taka la awm theih chhan hi hriat kan tum dawn a ni. Aw vawiinah hian hei hei an in hi ni hei an in a ni a kan kan leng lut dawn a ni. Ka pi lo dum tha em e min la chi bei thei a lawm awm khawp mai aw vawiinah hian a pi kan kawm dawn a ih in lo hriat tur chu a pi a beng a kum upat tawhna avangin kum upatna avangin a beng hi a tha tawh bik lo a chuvang chuan ih kawm mumal deuh tur angah kha chuanin ih a theih dawn lo a video te thlir dan min thiam sak dawn nia aw pi englo ka pi hi kum engzah nge tunah hianin a ni ve tawh ang. Kum 106. Eh kum 106 na hmang mek tihna a ni maw tichuanin Ih ka pi hi khawiah nge a lo khawi khawi khuah nge pian a khatiang vel kha in sawi sak theih chuanin engtik kumah nge pian tih te min sawi sak theih chuan a lawm viau ang. A pianna hi ah 1920 thleng ang khua khawhri atanga khawhriah a pianga tichuan thleng ang khaw thar tuna an awmna Khilai ah an luah kum, khaw thar an kai kum ah piang niin amah hian a sawi thin. Aw a nih chu. A nih chuanin ih ka pi hi a hming te khatiang ah a pasal hming te tiang khan Aw a fa fa engzah nge neih tih te kha min sawi sak theih chuan a lo awm viau ang. An unau hi unau pariat an ni a, a pa chu Saikhuaia a ni a, a nu chu Laibuangi a ni a. Chuan an unau hi pariat an nia, A parukna a nih chuan unau chuan. Aw. Chuanin a pasal kha ih a boral san tawh ta tawh. Aw a pasal hming vel kha min sawi i la hre thei em? Aw ka pa hi Lamputa a nia. Mizoram buai khan ramhnuaiah khan a kal ve a. Tichuan kum 1971 June ni riatah khan khulai Rangmati leh Chittagong inkara an rorel bang sipai hoin an lo lam bun a, khata boral ta kha a ni a. Aw, e sipai ah te a kal ve ni maw pu chu a ropui hle mai. Tichuanin e a boral san dan kha a thih dan vel kha i i la hre thei ang em a thih chhan vel te leh. Chu e Pu Laldenga Rangmatia rorela a kal khan ka pa te chu an kal ve a, MP a nia ka pa kha. MNF ah? Chu chu MNF sipai kha maw? An haw an haw tur kha a sipai ho leh a midang ho an hawng a, A tukah aw a zanah khanin Pu Laldenga khanin a chelh a an ni ho kha. Aw. A tukah an haw lam kha sipai ho khan an lo hria a, an lo chang ta a. Rangmatri-ah lawnga an chuan laiin an lo lam bun a. Ta a, aw. Ka pu hi a ropui khawp mai hei. Tichuan sawikhawmah te khan Tawipuiah kan kal ta. Tawipuia kan kal khan mi thlam mi thlam dap tha lai te. Aw duh leh microphone kha pi keng hnai aw kha ti deuh khan aw. Mau mau te hi mi thlam hlui hi kan thiat a tichuan in hi kan sa ve thin a. In te hi kan sa thei lo khawp a, kum tin hianin mi thlam thiat hianin hmeithai re thei tak hian kan awm a ni. Aw, ani chuanin khawhluiah, Tawpui khawhluiah khanin in awm tihna mi chu tih lai vel chuan? Aw. Tawpui khawhluiah khian. Tawpui khawhluiah khan kan awm a. Aw, engtik kum nge la hre thei em? Sangkhat zakua 85 ah khan aw 75 ah hetah i Tawipui South ah hian kan thla a. Tichuan hmeithaiin kan awm a, fate hmeichhia ve ve kha Adama te chu kan ni mai a. Pasal te kan nei a tikhanin amahin a awm a, kum 90 A nih thleng hian amahin a awm a. Tichuan hei a dam tha lova keimahni hnenah hian kan hruai thla ta a. Tichuan Pathian khawngaihna hi a dawng a, ka nu hi a hrisel tha ve riau dam loh te hi a nei ngai lo va. Aw, chu chu lam kan hriat chak kha maw a pi dam kha mi a. Chu chu Sunday school te hi a kai reng, Sunday school te a ngai pawimawh thin a. Engtik kum thleng nge aw kha kha tawrh pi a, engtik kum thleng nge Sunday school hi a la kai amah hi? A beng hi a tha lo a, chuti chung chunga thusawi pawh a hriat loh chung chung pawh hian Sunday sikul hi a kai tang tang a, kum 102 a nih thleng khan a hming chu kan ziak a. A ropui hle mai. Chuan. Kum za kha lockdown lai khan lai vel khanin kum za a nia. Chuan a ruai theh leh khatiang ang pawh kha kan rin lo va. A kum za tlinna pawh maw? Te pawh kha a fuh lo ve em a ni. Hrim hrim kha chu a nuam lo kan tia. Biakinah ama pualin pangpar kha kan dah ve a, a khawina tur te nen tikhanin A kum za pual ah chuan maw? A kum za tlin kum ah. Kum za kum ah chuan kan dah ve a. Chu chu ama tanah chuan a tih ve theih tawk a nia. Hei nikum 2024 te khan chuan a la nula viau a inchhungah pawh hei a vaihlo kuang thlan te, a hmarcha a hnun han thlawn te tiang ang hi chu a peih em em mai a, a ti vek zel a. Mahse hei kumin 2025 hi chu a chak lo ve ta riau a, khatiang inchhungkhurah khan chuanin engmah hi a ti thei tawh lo a ni. Aw, a kum 106 tlinna a ni maw? A lo chak lo ve deuh. Eh, a ropui khawp mai ka pi hi. Kum 106 a ni, kum 106 a nihna a ni ve tawh a ti hianin min la thutpui peih a ni. A ropui ka ti em em mai a. Tichuanin kan han zawh leh duh chu a hawng a, ka hawi kim a, hemi review hmel focus rawh aw. Aw, ka pi hi January ni khat khan kum 106 a tling chiah a ni a, hei Pathian malsawmna a dawng em em mai a, kum za i a nih thleng khan kum 102 nih thleng khan Sunday school ah hming a la ziak thei a. Aw, Kaikim lawmman te pawh kha kum 90 a pelh hnu thleng pawh khanin Kaikim lawmman a la la a ni. A ropui kan ti em em a, ka pi hi ka pi pi leh nen hian a inkawm thin a, ih aw chhungkhat inchhungkhat an ni bawk a, best friend ang ve deuh tunlai tawng tak chuanin best friend ang ve deuh an ni thin a ni. Aw chhungkaw chhungkaw ang tak takin in unau ang tak takin a inkawm a ni ka pi pi nen khan ka pi. Ka pi pi leh kha ani pawh kha kum 90 kha a kai a, a kum 96 ah khanin a boral a ni. Hei a ropui kan ti em em a chhan chu tunlaiah ih thlanmual te han thlir ila kum naupang tak tak kum 50 pawh kai lo kum sawm ah kum 50 chu sawi loh kum 40 pawh kai lo a boral hi an tam em em mai a Pathian malsawmna a pi hian a dawng em em a tihian ih hrisel takin ih kum 106 thleng hian mila kum 106 thleng hian aw kum 106 thleng khanin hrisel takin ti hianin ih a lo awm thei a tian kum kum 106 a tlinna champha ah tak hianin ti hianin a taksa hi a chak lo chho ve a chutia tih loh ah chuanin kum za ih paruk hnun hnu lamah kha chuan kum 106 hma lamah kha chuan ti mai ang aw tah kha chuanin hrisel takin Ih a la tei vak thei inchhungkhur ah te pawh marcha te a chet ngai pawimawh a pawimawh ang chi inchhungkhur a sekrek ang chi te kha a la khawih ve thei a ni tichuan ih umm umm aw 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 api tunah hian maw eng nge i dam rei chhan ber nia i hriat I pakhat tal han sawi ve hrim hrim theih a, nangma dam rei che i hrisel Pathian ina a ven chhan che hei kum 106 lai i tlinna a ni ve tawh a, enge nangmahna taksa ah hian i dam rei chhan ber nia i hriat kha pakhat i sawi theih chuan a lawm viau ang. Nangma nangma dam rei chhan kha maw i i hriat nangmahna i hriat dan khan han sawi ve teh le. Umm engmah chu pian ka hrel lo. Aw eng pawh ka sawi tawp rawh i i dam rei chhan nia i hriat hrim hrim kha maw. Pathian khawngaihna i dawng a, i dam a, i dam reina chhan ber kha eng nge ni le? Dam rei man a. I dam reina chhan kha. Ni e, nangmahna i dam rei chhan ni a i hriat kha maw? I dam rei chhan ni a i hriat kha enge i pakhat tal i hriat dan khan sawi ve hrim hrim teh a ti. Tu in maw min vei sak a? Aw, tunah tunah khan aw hei a pi hi in hria anga kum 106 ti hian a dam thleng thei a, min la thutpui thei hrim hrim pawh hi ih a ropui zia tunah khan a tawngkam a tawng chhuak hrim hrim hriat pawh kha a ropui a ni kan tan chuan kum 106 a tlinna a ni ve tawh a, mihring ah hian keini hian kan dam thleng ve thei ngem tih kha zawhna thui tak a ni hian Pathian hianin ih tunah hianin kum 106 dam hi Mizo ah pawh hian an tam hi ka ring lo a ni. Pathian khawngaihna i dawng a, chuvangin alawm i dam rei. Dam reina in ka ti lungawi ang che, a ti a. Pathian i hriat rengna te, Pathianin a hriat rengna che avang te khan alawm. Sawi duh, engemaw sawi duh i nei ve em? I dam rei chhanah hian pi. Aw han sawi ve hrim hrim rawh le nakinah i Enge nangmahna maw i dam rei chhan ni a i hriat enge maw Enge i duh duh sawi rawh aw. I duh duh kha sawi ve rawh. Ei a pi maw nangmahna maw i dam rei chhan nia i hriat leh Pathian nena in inkar Pathian malsawmna i dawn chhan te kha pakhat tal sawi duh i nei ve em? Aw. Aw sawi rawh le tikhan. Ee. Maw. Tikhan tawng ringawt rawh. Aw. I keng ve duh em microphone i keng ve rawh aw. Aw hei a keng dawn a tin. Aw han sawi ve rawh le. I duh i duh duh kha. Tawng rinna nia. Sawi rawh le. Na hnem mai. Aw tikhan ni mai rawh se a pi hi a tawngkam engemaw tal hriat ve hrim hrim kan duh tawh a chuvang a ni kan duh ve a ah viewers te pawn in en chak an ring a amah hi hei ah kum 106 a nih tawh avangin ih a dinhmun chu nangni pawn kan mi pangngai chu kan inhriat thiam mai ka ring a, a beng te a tha tawh lo a, a lehlam lehlam hian tin a pi hi a chanchin tawi te keimah ka hriat dan tlem kan sawi veng a, ka pi hi kei ka pi pi te nen hianin unau ang chiahin unau an ni a, unau ang chiah pawh ni loin unau an ni a ih chi khat an ni a chi aw chuvang chuanin ih keimah tan pawh hian a pi hi a hlu em em a. Ih tin Mizo ah Mizo nuah chuan a dam rei pawl tak a ni kan ring ka ring a Pathian malsawmna a dawng nasa em em a ni tin a pi hi ka pi nen khanin an dam lai khanin an chak ah na engemaw pawh ni se an an bet thlap te ni loh chuan Biakin ah hian hmuh tur hi an awm ve nge nge a zing tawngtai inkhawm te eh kohhran programme hrim hrim an tel theihna ang kah kha chuanin an tel kim zak zak zel mai a ni. Keini phei chuan kan tluk lo em em a ni tih kha ih ni se tiin chuanin hei ka ngaihtuah mai mai a tunlai thalai te hi A pi kum ang zat kum 106 khi dam thleng ve ta ang ni ila a thut ang hian kan thut peih hi i inring em ka inring kan inring em tih kha i challenge challenge na tak a niin ka hria a, a chan chu Pathian malsawmna a dawng a, amah pawh hi a in a invawng a ni a pi hi maw tia teima em em bawk a i chuanin hei hi thalai ten i challenge siam nan ka duh a, kum 106 hi dam tumin Pathian ih Pathian fakin leh Pathian tiin ih nun hman kha a pawimawh em em a ni tih kha a pi nun atang hian ih a lang em em a, a chhan chu Pathian a belh tlat na te Pathian eh dam a dam a bet hmak te anih loh chuan Pathian hnena kohhran Pathian mite kohhran Pathian kohhran a belhna te kha ih a lang eh enge a nunah hianin ah entawn tlak tak aw entawn tlak tak a ni a Pathian malsawmna a dawnna chhan pawh. Aw ka pi ramhnuai mi a ka pu kal tak hnu khan engtin nge i in lo khawsak zel tih kha min han chhang leh thei ngem? Eh aw ah ram rama buai phat khan ka pa kha chu ram buai zan atang khan a awm lo ta. Tichuan keini hi te tak te te kan la nia, fapa pawh nei lovin ka nu hian min buaipui ta. Tichuanin hmun hrang hrangah te kan kal a, khaw hran hranah kan awmna te kha intelligent ho te khanin an report thin a, kan in hi sipai an rawn kal chang chuan an hual reng a, Thangpuiah te, Thangteah te, Vaisamah te, Thingfal, Mamte, Sailen tih angah te khanin kan kal a, a chang chuan ramhnuaiah Ramhnuai mite ho awmna an hotu lal deuh awmna ah te khanin kan awm a, kar khat tiang te tikhanin Vaisam ah kan haw leh thin a. Tichuan sawikhawm kha a lo ni ta a, sawikhawm ah khan Tawipuiah hian ka pi ka nu nu hi a la dam a, ka nu nu te chu belin kan kal chho ve ta. Tichuan ram sawikhawm lai te khan chuan ṭam te kha nia kan harsa em em a, ka nu hi pa awm ta lo, mipa dang tumah awm ta lo chu bahra te hi a lai a, tihian harsa tak mai hianin min enkawl ve a. Pasal dang pawh nei tawh chuang miah loin. Tichuan kan khawsa ve nawk nawk a, tihian kan lo puitling ve a, pasal te kan neih san a, hmeichhia ngawt kan ni bawk si a, amah te hian a han awm lawp lawp a, amaherawhchu hrisel hriselna te a lo. Tha lova lo upa ve deuh a, a dam that mang loh khan in hrang atanga inbuaipui chu harsa tiin kan hnen lamah kan la thla ta a, tichuan kan hnenah hian a awm a. Pathian malsawmna hi a dawng a, taksa lam thuah hian a hrisel viau a, BP sang hi A nei ve a, eng emaw chen kha chu. Mahse tun hnuah chuan a zia ta a, tih sang te pawh. Tichuan ama phak tawkah hian Pathian hi a bel ve tlat a, Pathian bel mi a ni a. Chhung inkhawm te hi ka pa in min awm loh san hnuah chuan chhung inkhawm te hi amah hian a vawng tlat ta. Tichuan hei kum a lo kal zel a, a theih tawk a phak tawk angah hian chuanin kohhran te hi a ngai pawimawh ve em em a. Sunday school te hi a beng tha lo a beng that lohna te hi chu a rei ve tawh a. Kum sawmriat vel a nih khan a beng hi a tha tawh lo va. Mahse, Sunday School kai te hi chu a la peih em em a, inkhawm leh Sunday School kai hi chuan kum za a nih, kum 102 a nih thleng khan Sunday School ah te chuan a hming te hi a la ziak a. Tun hma chuan kaikim lawmman te pawh hi kum za a nih thleng khan a la la ve a, chutiang ang mi chu a ni a. Mahse hei kumin kum sang 2025 hi chu amah pawh hi a hniam ve riau a, taksa a chak tawh lo va, engemaw a kal te hi a khur zawih zawih a, a zun zung pawh hi tiang hawl hian chuan a kal hi chu a la kal ve zui zui a, amaherawhchu engemaw chang chuanin ka lu hai han tih chang te kha a nei thin a, a zun zung te pawh kan hruai dawt dawt chang te a awm a, chuan hei kumin chu inkhawm pawh inkhawm tawh lo mai rawh se kan tia a thleng zo tawh lo va. Ang kha a ni a. I retheihna hi a chhiar chhuak ve ka ti mai a ka nu hi chu. Nuta te fapa te nei ve lo hi a ni a. Mipa thawh leh hmeichhe thawh kawp reng a awm hi a ni a. Nu taima tak mai a ni. Mahsengin tunah hian chuan a kum hian a lo delh ve tawh hrim hrim a, chak tawh lo khawp mai. Aw, ka tikhan ka pi chu a chanchin kan hriat ang khan ih kum 106 a tlinna kumah chuanin a lo chak lo ve ta a, mahse khami hma lam zawngah kha chuanin ka pi hi ka hriat ve chinah pawh Inkhawm hi a miss ngai lo a, zing tawngtai te hetiang phei kha chu ih a kal kim zak zak a ni khum be tan na te a nih loh chuan. Tichuan vawiinah chuanin kan lo duh tawk dawn mai ang a tikhanin ka pi chanchin tawi te tikhan an tawpui an lo pem dan te khatiang zawng zawng kha kan hre thei a, a lawmawm khawp mai. Inzavaiin ka channel kha min lo subscribe sak ve ula. Zodina ma hming tih kha i like subscribe share kha khawngaihin min lo tihsak ve hram dawn nia kan lawm e.